kumsang kha zakwa somkwa pakhat March tha boruak nom wang lai tak mai chuan Italy lem chanthiam Lori del Santo le afapanau pangte Connor Clapton te chu Italy atangin New York tloinan zina New York a hotel pakhata chuan an khosaduna no pang Connor hi Lori del Santo le ahun laia zai thiam lar Eric Clapton te fapani hetia New York an tlo lai hi apa Eric Clapton le anupui Petit boy ti te New York an om ve lai tak ni in an om na hotel pialoka hian an thleng nge ani kumsanga zakwa somriat chawvel kha Eric Clapton alar wang lai an ti thei ome khovel mun sang fangkualin alar na chuan anuna po athalo zongin ngonga nei ve seta kum tam tak chung chu ri hlawa wangin a boya hei hian anuna mi tam tak ne na in hlat tira chungji nga chona fapa Connor Clapton po chu atelani Eric Clapton le Lori del Santo te hian fapa Connor Clapton hi nei ma sela an pani hian anom dun lem lawa in ho si lawin an fapa wang hian chanchinero anin hril ve reng thung ani chutia New York khopuya thleng dun tanana na chu an lawin be pop ve te po niang March ni som ni chuan Eric Clapton a chuan a fapa Connor chu New York khopuya sahwana chuan a hruaya an pa fa in hun limom tak mangin Connor chuan sakei bak nei le zong chanchin te chu munomati thu an ho hnu thlengin a soi zui rengani heng hun lai hiam New York anin sakdan building law chuan in chhong rengin tukvera tlak dala nei turani ti thupe kan chhuah ma se zom lo enga muzat anom thunga hei wang hian Connor ate thlen na hotel tukver po hian tlak dala nei lawani March ni som ni chuan Connor ate omna hotel chu a enkol tulam te chuan anam tifaya tukver te po shufai vekin in hong sai nan da Connor no pang harrual nin hlei ve tak mai chu ron tlan pheim tukver bula chuan a in pala tukvera chuan a tlatamaya anom na room hi building chhong somnga pathumna ania chu in chhong somnga pathumna tang chuan abula in pakhat chungzola chuan Connor chu atla ka po chhon lovin abora zui ngalani Connor atlak na hi fit za somriat vela sang ania atlak hian kumlimi chau ani afa pathi thu chu Eric Clapton chu shilania atuar na hlemeya soitongin Clapton le Connor anu Lori te hi in nei lo ma sila chanchin engkim anin shil thina Clapton na po hian afa pa hi angai na vmm a tin hemi malok thlasari ve liam ta khan a manager le azai na vela apui tu pani mai ba ka azai pui thina thian pa ber Stevie Ray chu helicopter che suala alo chan to boka chuta afapa angai nat mai an chan le chu Clapton na tur na lutuk chuam zai chu a chol san ta mi ameya heti chung hian ina ain khung chota amai ro chu lelam taka chuan ngong thatak aneya arui hlauti te chu a thla pha ina ain khung chung hi thlakwa te me ania thlakwa chung hiam music le zai chu a chol sanani ti chuan thlakwa zet zot ain khung ran nuwa chuan rimoi lama chuan aron le ta a thiam ero ala thei ngil lo chu mai ba ka zu le rui hlawina ti boi to lo bok nem hla phualam a tran chhole ta anama saberatan a thian pa Will Jennings anen chuan drugs addict chungchang film ras tiami tur chu hla anan phua ma sale phota he an hla phua hi help me up ti ni in heta tang hian kan soitum tears in heaven hi aril ruwa aron lang chanta ani chutia help me up tian an phua zo chu Clapton a chuan ka fa patan hla phua ka du aron ti chuak phong meya ti chuan le khapuana chuam tears in heaven hlatlar ma saber pani chuan ziaka a en wangwanga alung oi bokaniang tlar ni dang chuan zia bellea a mai ro chu a zia chun zom thei to lo a thian pa Will Jennings a hne na chuan phua chun zom ro atia a peta mi ameyani Jennings a chuan an en wangwanga hei hi hlange in biak na tongkam ti na zot ani ome
Jennings sa chuan amimal thile mei tiin ahnar ngiala mase Clapton a chuan angen luitla tawangin Jennings sa chuan a phua chhun zom ta ani Will Jennings si hla phua thiam tak mei Titanic lapui My Heart Will Go On ti phua tu kha ni ti chuan khovela music om chhunga mi ten an thengil to lo tur mi tam tak te in hnem na hla har satna le thina an towa an ngai thlak thin tur Tears in Heaven ti hla chu khovela alo piang ta a kan soi to angin he hla hian a tir tlar level chi hi Eric Clapton a hian a ziaka adang zong chu a thian pa Jennings a kut chuak vek ani Eric Clapton a lungpo adum nganga niang soi sel reng reng lo mai ani ti chuan an hla phua thar chu Eric Clapton a unplug a chuan hanan da ta a hetia thlakua zet a fapa angai nat em a suna wanga zai chol san wang nu aron zai le chu a zai dan phungte a guitar per dan phungte po chu adang ta vek meya a o po chu a hma ai na ril rai maya a guitar per po amuang fan tarai maya ni a fapathi hian kongen kima ama ngonga neya anun phung a rui thei thil ti le a musical phung zong po a soi dang lam mei ba ka Eric Clapton a hian New Year ka building rules chu khawzo ka ken ko ani theinan in chong sang takte chu tlak dal siam turin campaign a nei pui thina ti chuan New Year ka building zong te chu no pang tlak dal thatak an nei theinan siam that vek alo ni ta ni he an hlapu Tears in Heaven ti hi alar vet hlea an ti chuak kuma hian khovela music lama chon moina sang ber Grammy Award ta lo mandong theitur category pakua chhop chuania Record of the Year Song of the Year le Best Male Pop Vocal te adong thung ani he channel hi ingai nat zong ani chuan minlo like in minlo subscribe sak vela tin atu langanga minlo share sak turin kan ngen bok che ni itam thu beng war thlak tak kanon ti chuak zelang